Hranghlei Ṭumkawng Bung som pathumna Pasalṭha aron in her chuaka an kumbul tanna tana an nunna poimo ber pakhat bule bal kham khop thar ngei tumin mualpui khotlang wal le pa ho chu tuk thonei khama chuan lova turin kor chhezaw lam panin an liam ta sunga an lo neina tur ramla chu rampui changtha chhura rual zet tur ani wangin lowa har don lo ti hria in thawmalak zo a hu phur om lo thu te chu sebro tui pa in phur takin an kal so hlama kor chezaw an han thlenga in ri tur le thian tha deuh te chuan buk in za tawmin mun khatlaya phei chuan khoterun tham tur zeta thahnem hian vanlai buk zarin ta chuan anin beng nguk hlom boka chutiang kara chuan lian vung le a thian pahnih hrat chunga le pakula te poin lian vunga te le pakula te in rina lai tur mun zol le rem laia chuan buk sualin chuta chuan an thian za ho chuan an khosa thunga chuti lain lian vunga te boy le vanlung ura khosa te ero lian vunga te lo mong lama a hrana buk zarin an riak hrang hlom boka hetianga lalin lo a han nei chan hi an boy te hi tuklu boy an ni hlom wang le vanlung ura khosa te poin a hrana hraya lo an nei ngai lo wangin lalfa thang rin pui ringut aya an nei tur thlo chua an du ve wang ani an lo nei na mun hi a hlat tham dewa wang le rialu ni ani boka wangin tuma na han tran ngal an nom lova bu kan sual zo chuan atu ka an lo wa na tur konga ruwa manna te siamin then khat chu bu ka chuan an chol ara then khat silai nei le ramwa chal te ero lova sa zongin an te chuak hlom thung chutiang zinga chuan lian vunga le hrat chunga poin kor chengo chim lama satlak thatna deuh muna an soi thin zolpui mun nam panin ramwa an rela pakula ero buk ngakin a om thunga chutia zolpui mun pana an kalai chuan an lama silai puak thom an hrathut maya chu vele lian vunga chuan a thang khok doi tak mai ka ti kan chan pui ve nge yang chu a han ti sapa hrat chunga poin silai puak ri thang khok doi takawang chuan akap tu chuan asaka chu a thelwani a ring thiam ngal maya anomna tanga a hlat lutuk lo wang chuan man molem lo takin silai puana an malam chu an pandun thawa nakin dewa chuan malam hoya morodin kho ar dur mai loile nuam tak chu an thlenga chu mual chua lam ruam chu zo in mual pong chu an han hela thui po an kalma chuan an rin ang nge in ro khuma te thian dun chuan sakhi an lo thut chil dun ran maya apuma hon tur nge chulai hmuna chuan an chandon tia thumet nei theilovin an lowin hmial fiam dun bora chutia an sakhi ka chungchanga thuin mulova an lowin hmial fiam dun bor laya lian vunga le hrat chunga te u nau mel an han muthut chu anin hnial lai chu an ngoi dun ngal thoya ro khuma chuan e khai kan lo khalpal hlau cheuani ti te u heta hian chanila in semtlang ang ukhai ti in alo chhon wara lian vunga chuan buk pui bera riak in ni em a han tia ro khuma chuan oni e ahu hovaria buk sualna khan kan tel vea ti in a changa lian vunga chuan chuti chu sakhe pum khat po in kham khop don lawani chu tikhan in buk pualin hon dai ro u keini zongin ram art pum khat lek po kan kham tok lekania ti in an sakhi ka chu chanpui adu lova ti chuan ro khuma chuan in tharun mel tak hian asakhi ka chu aka buk lam panin anin zui thian dun tangala
zolpui hmun an thlen chuan lian vunga chuan khai o rin a in sa an ta tha ho lo mai lo wa sa po kan rep don lo awang ve a han ti sapa chu thu a soi zo man or tia chuan tlak lam korte roma tang hian hnim ro hi aron che chholoi loi maya chu thilan han mu chuan lian vunga le hrat chunga chu alin mel dun ngal zoka admit mei chuan eng thil nge ni ngai ti niom tak hian an mit chu an san dun aka angai na hrelo tak hian an lo thlir dun ngot maya eng thilin nge chu hnim ro lek luk chu ron chho pui bur bur tamai tia angai na hrelo taka an lo thlir dun reng hnuwa chuan a pen zong hian a ke hmalam chu aron pen langta zau maya ta chuan savom bu chep turin nimro alo fom luk mai ani ti an hre theita a anom na chu a in hlat dewa wang le savom la chuan a hnim puta wangin aron hu thei mai lo ani ang an lampan chuan aron kal ngau maya hrat chunga chuan han kap ngut donila a ke bak mu thei a omri silova eng tin nge ni ang a han ti sar sara lian vunga chuan a hnim put khu ka zuk po thlak sakanga a hoi hai lai takin ilo kap don nia ti le savom lam pana thom dim taka chuk thak a rual ta ngala hrat chunga chuan lian vunga thil tum chu a thak ati in savom chuan alo ching nek mai ang ti a hlau thon pi ema chumi pia a hnim put chu po thak sak ani ruala lian vunga a bo zui lai lo ka chu a sahuata ka fu lovin a chai kol tok lekin a hliam chawang ti te chu a hlavin ama lian vunga tak po chu a silai mulengin a deng fu palmayang ti te chu a hlawa ma se han outlet don sela a auri savom chuan hria in a hnim put luk chu tha in lian vunga chu a beizui ngal mayang ti a hlau bok si ti ngai na dang om to hek lo le lian vungan savom hnim put a po thlak sak huna lo kap tur chuan a in ring zui taringota adik tak chuan chu huna kher chuan lian vunga chu a tiru hle a lian vunga chuan thom dim takin savom chu a hnai thazela savom po in aron pan chho ve zel boka chuta le anin tok chia tia chuan lian vunga chuan savom hnim put lai chu a phi thlak sak phuta chu vele rang zet hian hrat chunga silai mulengin aron den pallo nan a thei to parangin veilama chuan a zuang phei ngal zoka chumi rual chia chuan hrat chunga silai chu aron puak ngal dura silai khuleng chum kara chuan savom na tuar chu a tre tuara a hliam na ti thin rim chuan khek tuar chung chuan a dar velam a tanga ti sen ron chuak zoi chung hian lian vunga lam po chu ngai tu lovin silai khubo zongin hrat chunga chu a bei chho ta ngala hrat chunga la chuan a silai mu thun man to hek lo a ip te chu zenin a chem tum chu a phora savomin a ton chil hun hak chuan alo in ring ran maya chulai chu lian vunga chuan a silai chuan tin wangin ka mai a han tuma ma se mupui chau thun lova musep a thun telawangin musep leng dar chuan hrat chunga chu a deng fuang ti hlavin a met puak ngam silo chuta le a chempo phor man to lovin chak tak hian savom chu a chho ve ngala hrat chunga khan a daru veilam chu alo ka chiat saka wangin a chak theilova lam ni velin hrat chunga chu ala bo thlenglo tia chuan savom hliam tuar thin rim khek le ruai thin chu a han phaka keima zo khimin be ta che ti le ameya po chu a han ruala chu vele savom chuan hrat chunga lam chungai saklovin amaya po chu angai ho hle ani ang avir zuka
bai ui chungin lian vunga chu a bei zui le ta nga la ma se lian vunga chu a tuana tha in savom la adaru chiata wanga che khor chu chuan aman man lo na samaya ma se beidonero atum hau lo mai lian vunga chu ram tur chung chuan a bo zui buana chuti lai chuan hra chunga chu ron thok thavele in savom chai kol tur tok hian abonga chuan aron ben sak thorin min ron bo tlang ta lo che ti in a han aw vak maya savom chuan chu a hokher mai avil le zuka hra chunga chu abo zui vele ngal zata ma se oya ani wang le chhozong abo ani wangin azuang thui theilawa a hliama wanga ding het hlei theilo nen alum tuala lamni vel chu alum thla a chuta a in beng thole thuaya aron be tak don ta ani ti hriat tak hian aron ding ura akepani chuan aron kal chho mut maya chulai tak chu lian vunga chuan lo ma chonin hlam ni om le ka na ya chuan aka ang sen huam mai chunga chuan asilai mu no na pon chia chupalut ve khopin savum chu a han kap ta thuai maya le savum ding lai chu aveilama a on ruaya alir thola thoka han lak le kok nu chuan athi zui ta hala chu vele silai chu an london ola an kuk rui boka lian vunga le hrat chunga te thom chu ramriak dang te chuan an hriat vele sachan tura omti hrethiamin anun tlan khom hal sapa relo te ya mi som ni rualai mai chu anon thleng trak loma chung mi ten savom ruang anan mu chu lian an ti in chutiang renga savom lian chu an la mu ngai lo thu chu an soi sap loma nangan laya an te in an in sum chok chen loma ti chuan sa chu an chana thahnem tok tak thewa in semin ria buk lam an pan le ta sanga buk an thlen chuan pakula chuan sachan turin karon lang ve talawani kha ka chan ai kalak ve chuan kan buka sa alut hnem bik don lutuka buk dangin chan an nei tlem phang ti in sachana akal lo chan chu a soi nga zunga ti chuan sa te repin zanria te an ei zui nga la lenglen hun vel alo ni chuan buk puariak ho chuan thom an chuale hal thina an re le wanga an thom le hak thina an thoma chuan eng thile motak a thleng ti chu hriat theima se an in hlat tham dewa wang le rampui ngon wai riak an nia wang chuan enge thil thleng ti chu an thoma tang ringot chuan a hriat theilawa ma se nakina chuan silai te hial apuak ta dur mai chu vele lian vunga chuan e khai thom satlia zong ani hau lo mai ti le asilai chu arwala mei cher chi in buk pui lampanin alim chuak ta hala anunga hrat chunga le pakula te chuan anun zui dun ve ngal zata buk pui sakna mun thlen ma mual an lon chhuat don haya chuan rian vunga te chuan mei cher chu an timita thim zinga chuan mual chulon liamin buk pui po chu alan thei to wangin buk kota mei engring chuan buk chu an pan thlachem thema thom dim taka kalpa chuan an beng chu an chikar reng boka takin dewa chuan buk pui chu fia takin an mu theya buk kota chuan mi pahnih hi nunna nei to lo niom tak hian mei pui chena kianga chuan an tu dun renga chu midang te chuan an lo din hual trailoma lian vunga chuan eng thil chunge mo thleng tangai le o ti in ngai thalo tak chuan a han thlek deuh wanga hrat chunga chuan
sapui hian a be ani pek lo mo alo ti ve sapa lian vunga chuan chu thil thleng thei reng ani hriat lo ralin an lo run po ani thei boka a han ti le sapa ti chuan buk lampan chuan thawm dim le fim khur takin anin zui thata zela rewak lawa chuan buk kiang meipui chein a chhun phak chin le chin lo chu an thleng thla a chuta tang chuan ral run nge an ni a sapuin alo khoi zawk niang ti in thawm chu uluk le zualin an ngai thale te a chuta buk chhunga tanga sai chhunga thiam lo zawk ani kha enga nge ban phaka silai te in lo da reng reng tiami pakhat awlang ri hi an hri a chumi zom zat chuan lian vunga te ria buk hi khoya nge om ani khan thu chu arem theima yang chu ti in pakhat hi aron tong chuak vele lang boka lian vunga chuan e khai thu chia a omani zok don chu ti te u ipo thuayang u ti le buk pan chuan rual ta nga la buk ko tan thlenga buk ko ta chuan mi pahni thisenin a buak nuanga lo let reng lo ngu thiang dun rual te ti lo midang zong chu buk chunga an lo in kolu te vek to a buk ko ta mi pahni boy som ngai na vak po hriat to lo ti hriat tak hliam pui tuar ve lo let dun reng te chu en dun reng pa chuan lian vunga chuan heng thil nge thleng tangai le ti in a han zota chu vele buk chunga tang chuan mi pakhat hian kha zan in zan ri ei ma deu tang khan anin tai maya fiam thu hanin chai du nemo kan ti lain an lo thu tak em mai lo ni a an nunin ator phata ve ani kha tia changin buka tang chuan aron chuaka ni e lo than tum khan an ni pani hian an rampom tum ain anawangin thu buai hla buai an lo nei to a anin rem mai do ne moti to nuwa zaman thanga hian alo pom an fangkwala chuti lai chuan pakhat zawk du thiang a po in alo fangkwal ve boka ti chuan an ni pani in rem to anga om kha an lo pom tur in chu changtu zawk zaman thanga hian tu thianga hnena aru no zawk chu a hriat view mai ka ti in a fiam zawa chu chuan du thianga thin a kheita zar maya chu hel konga ka khan lo wang zawk che ni e ti in a changlet ve ngal zata chu wang chuan ngaihnawia po an lo in bakai lo chau to hi alo ni a ti chuan an lo wa tur an fang zo buka an han ho chu zaman thanga hian musit jong kai lekin an fiam le a chuta zet chuan du thianga chuan e khai karam pom tur ka ken nuwa chepo mila khei fak maya ka do theina hian clean chin ane sin ti le akianga silain tung chu ala a isilai nen khan pona ron chuak ta che ti in a han chau zui nga la chuti lai chuan midang te chuan du thianga chu a fiam thuwe moti in enga te vak an lo ngai sakha uri lawa a chan po du thianga hi paphok le fiam thu du tak ma se a mela fiam thu mel langmang si lawa rifuk chi ani wang hian tun tuma a han rifuk po hi a fiam thu ni in asilai chei that tumin fiam thu pa in alek chuak mai maya an ngaya chuta zaman thangala in silai anei velo chu du thianga hian musit na tan mang nia nga in tu ta ber nge ti po hriat lo aban phak nai ber silain tungchula in du thianga chu azui chuak ve nga la pona chuan anvain kap dun ta thoi mai khani a du thianga hian zaman thangaron chuak alo mu vele tunge kudrang zawk ti in ka puya alo chozui zata ti chuan an silai chu an met puak rual dun deuh thoya an oma ve in ka saktonin an nun anin lak sakta alo ni chung thu a han hriat chuan
lian vunga chuan an ni pahnih ruang let dun reng chu engwanga ngai sak lova buk chunga tomsan dai hlom nge an ni an zo chuan ro khuma chuan an thi dan amal som lo dun e maya tuma in han boy som tina an tin mai thei ri lo ani ti in achanga lian vunga chuan an laka thu han rem turin an thi ve to sia chu wangin zual ko in tira zual ko hnunga an ni pahnih ruang chu lang khata zon chunga kholam pana zon honghal mai chu a han rela chutiang chuan ramriak ho zong chu anin kol khoma zual ko pahnih anin tir ti lo chu lang chiamin an buai zui ta hal sanga ti chuan zual ko kalten kongchan ve ai thui an thleng to ang tia chuan lang khata an mit thiruang chu zonin azana zanin khuwa an panpui ta ngala hetianga lo thana ni hian lo thang tu te zinga an ram du lai in ang anom thina hei hian kho hranga thu buai hla buai alo nei tir fo to in kutin thak na le thu chia neyalalin arem sak ngai khopa buai thuk te po an lo om to renga ma se heti anga thina em a thlen tum ero soi tur a om ngai lova avoi khat thlen na ani hial me zual kowa kalten khuwa an lu chuan kol a eng to a ram tuk rel ram riak te in kara chiat na a thlen thu an han riat chuan khomi te chuan an hlavin chuti anga sar thi na rap thlak chu an khuwa ala thlen ngai lo wangle lo pom min chu na thu buai kal zela wanga chuti anga thi na hial han thleng ta chu an voi khat ton na ania wangin rap thlak an ti le zuala an thawa chuan aman tlat hlom mai ani chutia a khomi te pahni thi na rap thlak tak chu lalnu dan yangin alo hriat chuan tlang au atira sarthi an om thu apon tir ngal wata tlang awin sarthi an om thu apuan an hriat rual chuan nulabu deng lai te chuan laklo po soilovin an bu den lai chu an da nga soka jingma taka chu ram fanga chome ilo dapa chhuat tum pa ho po in anip te pui an banga omni kham turin tabula thutmun an rem zui ngala chutiangin intinin sarthi tharawin an in chung ron lutin an in atang chuan sarthi ruang a chuak ve mayang ti hlavin daya ka chat na chu an la a kongka an thiat bor lui lama chuti rualin ramria ka chuak ve lo ina om mi zona kal thei chin om zong chu mi zona kal turin lalnu chuan atir chuak ngal vek boka ti chuan an khotlang wal pani sarthi te ruang zon tur chuan an liam ta sang hloma chunlaya tak hian sarthi te ruang chu an run zon thlenga an ruang chu ruang dang anglo takin an kelam chu in chunga chuan an zon lut na sa a an ruang po khumpui lu zon chuat laya an lu pon lam hoin an zal ve a khuma po an zal thiang lawani sarthi chu thina zonga an hlole an khongai rup tat loi siani wangin lumen pui po a thiang lova tlangwal ho chuan an thlan chu lai nga sokin an lei zo vele chuan an kelam pon lam hoin an zon chuak le a an vui zui ta ngala chumini chuan tuma na thoka chuak om lovin sarthi omni chu an kham khotlang ta top mai ani chu sarthi na chuan mi pahnih ngot amana wang chuan mualpui khomi te chuan an khuwa chuan an chian to ka hial nga in chian na dangin aman le an hlau hlom ema chu chuan an om atin wom lovin an hun tong me ka chuan launa chuan aman tlat hlom mai ani kohar in len hun a han zowa lovat tur te po angai te bokin
lovatin an diam le sap sak loma tun tuma ero engbuai nama tok lovin tuang takin lo chu an vat zo thei ta a ma se du thiang ale zaman thang ate lo pom ve chu wa ni lovin an chung te ve po in van toina dang akeng tel le ang ti hlavin mun dang an vat ta lo ani hun te aliama du thiang ale zaman thang ate lu an sun hun le lo wa te an han zowa chap char ol len man tika chuan molpui khua po boruak ri hul chuan akian san to in wangpui ni nem diai hnuaiah chuan mi te chu thamuang takin an leng tlang le dial to loma lian vunga po in chu hun churem changa mangin sang luri riama zin khothon huna le ram chua pa na hun atana mangin ra chunga nen sang khuma kholama an zin du na sang khuma khuwa chuan lian vunga po chuan mi hriat le za akai sa viau to boka chuti rualero chuan mitin thinlung mun khata alun za theilo na pial le zawa tanana chuan lian vunga chuan aru ka ertu a ming that na wanga thik na thinlung puwa tai tu chu tlangwal jinga chuan anei nuklain ama ngai na le du sak tu po an kat nuk poka ma se chumi an dia wang chuan lian vunga chuan tu ma chu ari ruputan manga wang ringuta le chu nei bik lovin kan hring nun zia ni phung nei tu thinlung chungrila ze ni inep tatte hi chuan topin tai anei ngai don lo wangin engkim mai mit ep tu piang te chu min ep dana zira ama chon dan lama tin mun lo so nge mai hi afin thak zok ome ti chu angai dan ani hlau thung tu khat chu tuk thuan kila an bial lai chuan chungji ka chuan vunga heila kan bo ruak tonin azir lawaleya in po kan lo thria sak dai mai che a iron zin changa I chena tur in han sak mai kan man le tari lawani a ma se tuna chuan achak zong po ka nga sak le vek to bok chenen ka in bul muala idu lai ber mun hi han thang ta che ti chuan nak tuk lama tangin kan rel hal chu ka nga ani mai lom ti in lian vunga chu a han bia a lian vunga chuan chuti anga nang berina du thang tura min han tur ta chu han than lo ngam na chi in hek lo le ka u nau pa ne na in khosak trom tur kan ni dona ani hian han thang hlau zok te se ani nei tu chan chang ma sa zoka ti pa in ra chunga lam chu a han hoya chuta ra chunga chuan ho tu pa hian remati chuan ka du lai chu in bul lai lum lai hi nilovin ke zongin dai koma ka du zoke atifia faka chutia hrat chungan dai koma a han thlang dai mai chu chungji ka chuan mak ati in abul hnaya akom tuk tin le zantin pha ka a du lo wanga nga in a thinarim lek hiala ma se thinrim na in a hne ma chuan a han ngai tu chianga lian vunga le sang lurite in nai taka an kho sak dun fo chuan tlang an thang chedun don ti angai tu thiam thuaya ngun taka hrat chunga in mun thlan du dan ru a han ngai ruat chuan hrat chunga du thlan na chu azal sakle no em thunga ole mi pa in adu taka angai tu na film a man nuwa adu thlan chu za saklo theizia kani hlei nemo hela kan olen lai nen ain ham tong le zel nen I u nau pa chunga du na lai mun nge ya chuan nak tu ka tangin in chena tur in chu kan rel chup chil nga chu kang chu atidam thuama tuk thuan te an han ei khama tuk thuan kuang oma an thut mondar nar lai chuan khom dan chuan alung ati le deu riaw awangin lian vunga chuan kapa nak tuk loka kan in tur kan han rel ve tran ruang mai don chuan isia chumi ani ta ka chuan
nula le tlangwal te thaba in bul kan tran ani hot mai don nen an ka ti hang tur ther hlo I lo vaya ramwa mai te karilu grum rumasin voin chu ti in lal chu a han thoi zawa chongji ka chuan ani don takmo chung lam kalo ngai tu thleng phangu thleinem a om khai veu takang chu I han soita ka chuan han wak chuak tapo che ti in ke ni lam thung chuan ipa le upadang ho nen ba zar mo in a thum lai kan lo khona nge ti in anui huwa chumi zo chuan riat chhuwa nei niom taka meng valde zau pa hian ngalmal huaisar zet mai si pui ngowa khuan a oma tunan ti hlum hlei thei hau lawania ti hluma nei in abitum tu liam lawa nei lova nun hial chan po kan Pasalṭha te zinga an om to nia I tongfu lawani chuan alaka khan film khur hle angche ati zom le zata lian vunga chuan chongji ka thu soi chu chongka changlet lem lovin alu abu khum ngata ni po atlang sang tran viau to choma chan ve thuak chu akang to tia chuan lian vunga chu ramwak tur chuan a in pu chuak ta a kot chu a han chuan ala fan lo mun chongtin leri meu po in chol ei nei lovin apel phal hau lawange ti tur khoparo puina in abo mun ngopui satin rengin du thala andam lai par antlanna mun chu a han thira molin do cham dur maite satharte le saza ten am taka tual chaina mun khamrang moi tak in chhor do ul maite ral na taka lui pui luang koi ngoi maite chuan alunga dum zan maya chuta hei lo liama min ti phur thei tur le lom ti kim thei tur thil siam dang om chuang don em ni a han ti sapa ti chuan chu lampan chuan man hu em si lo hian aliam zui ta hala nakin dewa chuan mun enga molai deu korwam thulu tukalo tui na ero om chia lo ango thata wanga leidur tuk mai mun hi athleng hlul maya chulai mun chian deuh tur chuan amit lenin a han ding wanga chuta chu mun chu sa po in an du hle ani ti hriat deuh maya nukal lam le ho lam in sul pel zut mai a mu nak chuan helai huna zet zong chongtin leri po in arante a chom tha ani phot mai a han ti sapa ti chuan chung sa hnu zinga chuan chui zui nga mom deuh hlek tura thar chu a han mel kwal dan dana chutia sa hnu in sul pel zut kara chuan mak deuh mai in sanghal hnu a hnia ka tang ringot po a sum sari hol ngei tur ti hriat sa chu a mutel tlat maya chu mai ni lovin chu sanghal hnu chu a thar bera a tang tlat mai le ngala chu halmal hnu chu uluk taka chian pa chuan khai a ngal chang mevin a chhun mut thul sana a pan chu engang taka chopoi mo nge aniang o a enga po chu ni sela kein ani hi poimo beranaya ka zui ngai don ni hi he nge hi ni hi ka pa chongji kan min hril kha kan bitum ngatange ti in angai tuaro rawa ti chuan chu sanghal hnu chuan a nei tu omna a hlat don lo ti a hriata wangin chui binga nei turin a zui tran ta ngala reve khat tak ngalmal hnu chu a zui hnuwa mau tak mun pui khup maya a chui lua chuan khuwa aro tran to bok nen nu hlui le thar hriat ran a har viau to lai a ruanga a nu chui lai chuan nu dang pol tu a nei ta ka wang chuan a lo ti ti ta tlat maya uluk tak le chik zuala a han bi ngar nu po chuan a nu zui lai zok chu a chian thei tamang hau lo mai ma se chuti rual chuan chuti ang thleng zui to chuan tho thlarang le thipin a bo ngap that to lai a sa zui ne na a in hnai viau to ani ti
lan ring laia han trom san ngot mai chu tum lovin anu chui lai nia arin zon zok chu thlang felin a chui le zela nuero adal tial thunga chutia mu malpo mu turom to lova thole clip an vir deuh hat awanga be seina nei chawa a han chui zel chuan thuipo a thlen ma mun zol le mawa kha deuhna a han lut chia ti chuan a chaklam oi tlan chunga tang chuan inrin man po ani ma hian hok dot pa in ama ron be ti hriat deuh mai hian ngalmal lian zet chu aron phit thlap wata chuti anga in ven ngai na po om man lowa be ani ta ka chuan lian vunga tan chuan silai hanlek man ni to heklo a silai chu sangal chuan aron chil fulo na tura hla chuan a the phei loka a sir ton tona mauding chu man thuain sangalin aron phin pot laka ta chu himna zongin alo zuan khum zoka sangal chu a kap kara chuan a tlan tlang zok maya chuta lian vunga chuan amau von chu tha in chu sangalin chet alak le dan tur hriatum chuan a in her thuaya chu sangal po chu tlomatum lo ti hriat deuh mai hian a in her zoka angayang chia chuan a hok le dota arun duk le puata lian vunga chu aron phin pheile zok tamaya chu lian vunga chuan angayang chuan abula mau chu vuanin alo zuan khum le zoka sangal chu akap kara chuan alim tang le puata chutiang chia chuan in herle in sangal chuan angayang chia chuan aron be le a chu po chu lian vunga chuan alo zuan khum le ta thawa ma se hemi tum avoi thumna hi chuan a zuan khum zo lo thela amonga apir thoi thuak maya chutia voi thum atum a thel ta ka chuan sangal po chuan be zom mi ni in angai lo po ani mai thei a nar tum du chungin akal santa a hemi tuma sangal laka atlom teuzia hi lian vunga hian khami tum khan voi khat chu minon phin le ngat sila chuan a tuana tha in a hok dot ruala ron thleng phei ngal zel ani nen khan ka tuanin a phak lovin kalowin do rem chang to viau nge yanga mithai kher veng vung nge yang le ti in a soi chuak le zau thin ni e ne tuin tlom na akal kan the na ta na akonga zo mek hi wa nei na ne na in koprem tak alo ne wang po ani ma na le ti chuan le chutia sangalin lian vunga chu adu anga angai sak theilo wanga alaka abeidon nu chuan angpalama khamrem lai chu zo in parlam pual loya chuan lon chhole in chak deuh mai hian aliam san le ta a chu vele lian vunga chuan in ma chon dan mu malo tak maya wanga tlom thelamin han siam mai reng ti in asilai chu achu le roka a zui vele ta ngal thuaya nakina chuan ni po achu nu ri to ti in khuwa po atlai lam lek to tia chuan lian vunga chuan asa chui lai chu mun reinuam deuh maya hian ava phak le ta a chuta chuan sangal po chu ngalmal fing tak ani wangin anar a han tum dat dana chuan a mel hriat voi to Pasalṭha chuan aron hnai le ani ti a hriat thei maya chuta lian vunga chuan chu ngalmal chuan arima hria ni ti a hailo wang chuan chet a tho ma chet lak chu tumin nar tum vuta chu ngalmal ding lo mai chu ka nuam to ka hnai ani ma chu thom dim tak hian ave nai thema chutia an hnai hret chuan chu ngalmal chu ka nuam to ka hnaya chuan a in do vung to a chuta lian vunga chuan thel tum mi alo hian azak do wang tan zonga silai mu no lu chu tumin a han tin wanga aduang to ka tin nu
asilai cheng a met perdon chia tia chuan azaka hian rondek zok tu omin azak chu aron zazor maya chumi zati phui le asilai puak chu a in rual ngal tur maya chu ngalmal ding lur mai natia tre rong ri chuan azom ngal zat boka chutia ngalmal na tua tre rong kara le silai khuchuk main van lam apan ding chho vut kara chuan asaka lampo thlek zui ri lovin lian vunga chuan azakaron dek tu chu enge ti hriat tumin abul vel chu a han thlek kwal vata ma se engma mu anei lo wang chuan ama ti buai tum tu chu hriat zui tum lovin asilai mu chu a han thun le zunga ti chuan a ngalmal ka chu a fu ti a thoma a china wang chuan a tluk lo chian turin a lo in to na lam chu apan phei ngal thuaya a munawa thlen chuan a saka chu a tumanga kap thei talo chuan a englaya nge a fu ti po hrelo ma se a thel lo zia ti chiang turin ngalmal thi chu leya chuan a lo bosen nguai maya chu vele min dek tu om lo sila chuan hun dang pan to lovin i thi hian a bual koi zui to tur chenia le ati sapa ti chuan chu asaka thi far chu zuin ahma a atlom ma chu bo zui zel tur chuan aliam ve zom ngala chu halmal nu a chui chuan korpui lam apan zela chumia wang chuan lui chu akan ma ngeya phang ngei chutumin kora kai man lawa lo pal lau tak chungin a tha top chuan chak thei topin a zui ta zela reipua ma chuan asa hliam chui chuan thi a thlau ta hau lo mai chu ni in chu chuan nu chui chu ati har sale tranta chu ba ka chu sa chuan aka ma anei ang nu kha chua to lovin mak tak main aniak om mu tur om manglo tranta tata chutiang khopa sangal lianin nuwa nei mang tlat lo mai te chuan a nu chui chu ati khai lakhle kara makti na lian tak mai anei boka chutianga bangbo taka a chui thak zel chuan chu sangalin apan lui khokrok tak mai kam chu a thleng thata lol maya chuta chuan nuweng ma han ngai ruat tur le lui ka na akai na om nu mathareng ma mu tur a om lo le zel nen beidong takin lui kama chuan ading ngur ringot maya chutia beidong taka adin lai chuan lui luang ri har kara chuan a nung lama sangal hok dot ri chu a hle ta thuta chu vele nung lam a han hoi chu a sangal ka hliam ngei mai khan za ngai na nei lo ti hriat deuh mai hian ron pir kher vek tumin a ron bei pheile ta chuta zet chuan lian vonga tan chuan silaya ka man ani to silo a hmalam hladeuh taka thing tuluang lian pui in kham zo mai ti lo chu sahim na dang om to heklo chu lampan chuan a thei anga chakin atan phei ta ngal ruaka chutia thingluang pana atlan chuan thingluang bul chu a thleng phei thuaya chuta thingluang atlan lon kai zok tuma thingluang chu a han rap chia tia chuan chu ngalmal hliam thin rim a hnunga chak taka dal tu po nei lawa ron lim phei pur chuan a sahmim pheleng chu a ngau khriam zet maya ron la manin thinga alon tur chu a vor let ta dai maya chutia a hnung lama sangalin a han vor chu a vanesia min sangal chunga tak mai chuan rem zet mai hian a thu thla chat maya chu thintlak tumin sangal chuan lian vunga chu a vor ngeka ma se lian vunga chuan angai tuna fim tak mang chung chuan tlak mol top chu tum lovin asilai chu nung lama apai dora akut khing ni chuan
abenga cherong rong khopana a thamin a in chel ve tranga ma se chutianga reng chu a thei don lo ti a in hriat awang chuan sangalin a thinat lai tak chu in a hnung lama chuan a in vor phei dora atlak rual chuan a silai chu a chu ngal thuaya rang takin a cheng chu a kau ngal rap boka chu vele sangal liam po chuan a thin rim na chu tlak fel tumin a in herle vuta ama pen nga le ka hnaya silai kau sa lo ding reng to lian vunga chu a phin phele ta ngala ma se chuta zet chuan lian vunga kong bor atanga silai puak dur chuan ama alo veng tu laka po khan chan le ven him lo zo to lovin chung nung tur zo ka vu sa lian vunga ma chuan a tu taru maya chuta lian vunga chuan i Pasalṭha na hian fam khuwa po ropui a hlo tir nge yang che ati sapa lian vungan an ram chunga ngalmal huaile engemaw tak veng tu nei an ngai then khat phei chuan a tri taka an tri zawk ma tu kho kha ta na han ti hlum chi an ngai lo hial to a han kap lo mai chu khotlang ti tam tu le mitin mai te mak ti atingin a huai sa na le tri om na laka tanga tukdol ani chu an lom hle hloma ani reng la taka he sangal chal le lian tak mai hian veng tu le ompui tlat tu huai engemaw tak ane awang hian a fin na pia lama a chet dan tur thlenga hrila hruai tu nein mi hring thuak ang maya fing nei hiala moya a chet phung hi aram sa lo tlat thina wangin ama beitu Pasalṭha te hian an fin khal man lo tlat zel maya chumi ani wang chuan Pasalṭha zinga ro po keikani inti na zong hian a hnu po hi an chhuingam meu to lova an ramwa na hmuna te hian a hnu po murengin a hnai ani ti po hailo ma sela chutingotin an pel ngam ngai lova a chan chu samuel ngakin anei tu ni na a chan hian van nei na tam tak a khum tlat thin wang le chumi pi a adang lambik em na chuan tri a hlo em mai ani chuti lai kara an kho Pasalṭha hlun po ni lo pem thar zok le ngalin chutia a kho thara a voi khat sapel na a han tlom thak mai chu ti pui bera nei lo chi hin hek lo le zan khat chu zan re ei kham khuwa thim fel to zolbuk kai tura in puat cha le avai bela dum abeng mol lai chuan kongka in son rok thom le uvunga omem tiarol thar pakhat zolbuk kai phak hlim ve hlot kom nuam le kom tlak em mai patrenga tia an ko lian vunga ngai na le ngai em tu le he khuwa a om tran tir la ya mai ang me zui rot mai thin tu chuan lian vung le hrat chunga te chu ei kham ti lai chu aron pot chat muk maya chu vele lian vungan a chan ma chuan hrat chunga chuan patrenga la ni reng chuan iu vungan aron lam phei har che ti deuem ni akonga om zokin iron le pan tak ruak zok chu ni ti in alo chhon wara patrenga chuan a kota thil phun a ken lekwa chung chuan engdang ni love uvungan minron lamphei manang ti ka hlo wang zokin ania karon lan zok thuai ni hei ka usang lori voin chuna ka piron to in hi thian pawunga chu asangal bei hola zengka tlo ve ta silova hei te hian athaha te kalo zu sak ve ange tun chana ri chuan an tan artui em po in tuibom an la moi sak om silova ti in peturin min ti a ka hret lai in karon tlan ngal nalani hi ti in akal chak dewa wanga a om sep deuh dat chung chuan a changa chuta hrat chunga chuan patrenga artui ron ken chulak sak pa in o khai animo i uvunga hian a phulo hian
du sak tu le ngai na tu anei velo emmoni ti na kalaya kara hetiang te han dong vele te mial thin hi chu awa han lom chung chuang ngai em ve o yu sang luri pui ro hi chuan mi hi ati chung khatin ke nia kar khwal chan chang min han lai na hnai en ve tlat mai thin hi chu alom thin ngot mai so pui a mel te la so a ke pui mayang phuau rawa a tharo pui hi ka ti sin avung tak te hi du se nia ka ti ni ngo tan ka ye hau lo nia a han ti kwal tu a anui de suk boka chutianga hrat chunga a han fiam thu de hlut nu chuan lian vunga chuan a khai mi ten an thereu rewange khatiangin du thuan sam chiam ngai lo ti in a han khap zawa chumi zo chuan tiro le patreng leng len ara khwang hnai mai do ne zolbuk lampanin i chuak to ang miang a han ti a ti chuan hrat chunga chuan ti tur dang neya a in soi wangin an chhuah sana zolbuk kai tur chuan anin zui chuak dun rala zolbuk pana an kal mek lai chuan patrenga chuan uvung ko sang luri chuan voina i chan chin hi kapi bula a soi reng mai sin kapi la in alo tuipui e mai boka a han ti a chumia soi zong chuan a phulu tuk chuan a kut hi a han soi laka lian vunga chuan a khai chuti anga chan chin soi tlak ko vanei omsu soi tlak lo soin chutia a enga lo tuipui viau nge an ni a han ti a patrenga chuan ko sang luri hian adu che ni ang kabula te hian hi thian pa hi arun leng le nai don angem te hi atizi asin a han ti le a chu thu patrengan a soi chuan lian vunga chu nui so lam rong kai ni lo lom ruk na lam hoi jok ma hian anui chuak deuh haka chumi zo chuan a eng aya chuan nge mo ke yang khwal chan chang du lo huna hno le mai thei le ala hriat chian lo le ngal min han du ngotang ni thil ni thei po vani su tin patrenga chu a han le thala patrenga chuan ka uluri hi chu a mel te hi a tha a ngai zong tu po anga sin voina ram chuak ho an lo ho po khan u sang china chuan khomwang man ei lovin a sai sarep kha vom kho ni lai ni tur om hi a hle ngal takasin ma se mana ta to nei tum renga a bira tlakum atum chungpo hian u sang china chan chin hi chu ka beng hriata ala soi ngai hau lawania chulai kara nang voi khat po la rim lo tu le nai taka lain ton chil lo le ngal hi a enga tia a soi jok tlat zel mai che hi eng mo tak khi chu min ngai ruat tir ve lom a han ti le hrama chutian ti chung chuan an hriat lo karin zolbuk kot chu an thleng taring maya zolbuk bo bel an han bo liam hlot ti chuan e khai khala angai te bokin mo nang ni thian dun chu ti in wal upa pakhat kai le na hian mei chom trek chak pa hian alo chhon vara lian vunga chuan an wal upa lo chhon na chu ani le riang ruang to hi mo ani patrenga tel lo hi chuan seramu kan thur zo lo ani bere a tia chon let le zolbuk chuat puita khong au mai chunga thut mun rem chu a han rol hala patrenga po chu thing noi a fom laya ai no pang zok te laka za zum chua ngai lo khan ara bithar bultran na huna chuan ngoi do dakin lian vunga kiang che ta chuan thut mun arem ve nga zal zala thut mun an han rem fel tia chuan tlangwal zinga pakhat tiarep kho Pasalṭha ming thang tak mai le an zakai pha khopa lal khua le tui lo muan to tu sang china chuan lian vunga chu khlek deuh ha chung hian nang himo lian vunga chu ni che a kan sairam chua hlana sang lori man tu ral i lo chung chang te le kalo urlok lai mek khulai ngalmal huai
kalau hual ruk rau la chu min khala iloka chungchang te kha a thoin kalau hreve a han hriat chian awa han chak ngai vele o tin thamlo mel taka o chuak mai nei tak hian a han zota atong kam le che zia vela tang chuan midang te chuan lian vunga chu angei lovin atai deuh tlatani ti an hre thiam hal maya ma se chutiang ani me kara chuan lian vunga lama tanga sang chin chu han khap tumero tuma an omlo thunga lian vunga chuan sang chin anena anin ton masak ber tuma chutiang boruak a hanin mung hal deuh ngut mai chu makpo atilem lova sang chin a ru tur a han ngai to phei chuan an ram chua hlana a mingin khokha tak me wa kho chunga lo al hne fiu mai chu lo chung nung reng sa to le chapona in abwal hne viau to tan chuan dam tapa han pai mai chu a har sat dan tur angai to thiam sak viawa ti chuan sang chin a zo na chu oni e lian vunga chu kan ia lom khala nangni Pasalṭha rual sairam chuakin in liam bo vek mai sia ka han ta khani a vane siamin kan hanin chan thei hram chu ni kha nangni han omin nangnin han zong nei ta ula zong an luinun kim zong ngei omasin mo malmal hoi chung changa kha chuan kan lalin kan chunga that a chua wanga in sakhial kan han tum ve ta ka chuan kan chunga khotlang in lo thai e mai si nen in sak min pui konga ke niang duang ina thathon kan bat teu don lai kara khoi nge ka hrai na tur kan dapange ti in ka han wak chuak khani a khatia nu ka mu zinga thar ber mai khan mi ko tak bik tlata chuan lo ho lok tu an om ti hrelo tana fam chuan kan zui ngot pek khani a chutia kan in zui reng taka na kha chuan in ton fu hun nein kan han in mal be ta chuk chuk khani a chulai kara a chung nung zo ka tran tuma thatop tak me chua dun ve ve a khan awan nei zo ka tang ta hlo ani e voi khat phei kha chu alu lul han chua le hretin min han pe lo san lo sela chuan tuna hian in zinga kho save tur hi ka om lo hial om sin ani na taka chuan ka kalma khan khatiang taka sahuai khan ama ma chon tura lo urlok mek tu ane ni ti hringa tila chuan voi khat min tlom san tum khan ama bitum tura tlak zok tur Pasalṭha ta na da in ka tlom san ve nge yang ti in a chang le takha khawa chutia lian vungan a chan dana tang chuan sang china chuan lian vunga angai theilo na thin lung chu mai alwang lai arboma vom hlum tum ang mai hian a in chhom nung lo tamaya chuta ani le kan ngo ming mangai taka puk pui tia kan lo choi vul to sa tlang kan lo than zaw tir viau to hi eng wanga lal chu harbo tia han thak tir ngut ngei ni ti in an ram chua hlana halalin an khoram ngo ming puk pui ni thin kha harbo tia lo thak dai mai chu hrathiam lo po ni si lo le he ming ma sa hi put ho ani ri dan hrevek si chuan puk pui ti ming hi adang thazok put tlak kan nei ma chuan kan choi ri anga nakina ming tha le than zo tur ming kan nei huna chumi chuan kan thlak le ang chu wangin ka Pasalṭha te u he khuwa in a choi tlak ming zon na konga tran han na tak tak te u tialalin alo cha to chu a thlak tu ni tuma a thim le war po thulova alo beina a thon ta ka wanga erna thin lung thip tak nei chung chuan a han zot fak maya chu zo na chuan tlangwal dang te po chu a chau phurin lal chunga an thin rim na le lung oi lo na lan tir ngam si lo chuan lian vunga chu an mil rona an phun khum sup maya chuti lai chuan wal upa te po chuan thilom dan le an nal sang khuma zia zong hria a an khoram ngo ming a thlak dan le a chana chuan lian vunga thiam lo le dik lo a om lo ani ti chu an hreveka chuta chapa an khoming thak na konga huaisar taka che tho tu chu chuangin
an tran ru viau hlom boka amai ro chu thu zai han zap chu tumri lovin rian vunga zia tak tak chu riat chian le zual an do wangin ngoi an chu ri a ani e rian vunga hi sang khoma khuwa a om tir khan hengo ming hi lalpa hne na thlak turin atipeka ani la chuan alo thlak ve mai boka chu chuan sang china thin hi a khein tuna lal fapa ani to na po hi aza sak du lova ama mi wak vai ani na angkha a endan alani reng mai ani takin dewa chuan chuti anga tlangwalin an mel ron luai kara chuan lian vunga chuan e khai thiante u khatin min chuk ron tumin in rilru kha ne ngal ngot ma ta cheu kanal sang khu mai hian a khoram ming hi thak a hunati lai takin a thak na tur thil a thleng hi kalom pui viau wasin ke chuan a thutluk na hian in rol na ka nei hleine ka sangar man kha han chua mai na tur mun le ram kha ani a khatiang a thleng don ti hrelok ngati la chuan khalaya khan ka sangar man kha ka han chua male turania le ti in hlouna le tim na thin lung nei mi lovin a han chang dam da pa chuwa chana chuan mitam zoka ngai dan a siam saka lian vunga chu an chuang ru in an ngai sang ru hal em maya ma se chung kara chuan sang china le a sangoi zon puite bik chu an thin adam lovin an sa zual zok tatlat mai chuta sang china nau pakhat thin chia le ko sen zet mai tlau chata tlawa tia an ko ta ka chu a thut muna tang chuan ron tho chuakin khoinge kan pem khwal Pasalṭha lian vunga in ti chu avatlom lo har ve mi khwal chaya chai aduem ni ti le lian vunga chu ron pan pheya a thu mai lai chu dak lop khopa put tanga tipira ron nor nok mai chu arwal tamaya chu kher chu lian vunga tor theilo zong tak mai chu lo ni in e khai thiana khatin to kutang mai hian min la nor ngai lo sin a chan chu kei chuan min nor na atet le len lamemo anat le nat lo lam ni lovin a kuta min khoi tu in kut tho du na thin lung a put chan lam hi ka ngai tu thina wangin alet lam hi ka tilem ngai te chiam lawa min fiam mai hi an hre viau zelania in fiam pui katlak lo thina wang hian ti in a han tong dai taka chumi pa chuan fan rai hian tlawa ma chon chuan ading chuak ve ta to maya chu vele sang china chuan ka dua thleng ta ti niom tak hian tlawa chu vakwai sonin tlawa lo kiang te hei hi zong ka chan pual ani e ti in lian vunga chu arun din chit thuaya lian vunga mel khai chung chuan khoinge in thian that na tan i han in chai chat mayang miang ati cheu maya chutia sang chinan a chona chu lian vunga chuan in buan satlian ni lovin in sualna le in dona in kop ani don ti chu a hailo hle maya chu a chak zong tak mai alo ni ve boka wang chuan ani yang miang min hla khem hau suang che ti in amita en kal chung chuan a chang dai rai maya chutia atong kam chua ka o lo hre phak then khat chuan a o dai zoi rai mai ron ria chuan eng hu hang emo tak chuak tel hi an thria e heu lian vunga hi mina mai ani hau don lo mai a o ringot point thau aman saidar dar theitlat ti in an phun sup loma chuta le a khai khati rum turani ngai love kan pem khwal Pasalṭha ne na kanin hmel hriat danin ngoi mo lam apol tlat tamai hanin beng dai te un thin ur chung chuan in wan lori a thange ti hian lenglen ar a khuang to boka nula rim tur angkha nula rimin han liam sang phot te mai u in nula rim na lama thin rim na thin lung lam te han te mit tlang ula chumi zo lam nula rim zo lama thin rim na tel lovin kan Pasalṭha lian vunga chuan fiana ma chon zok te se ti in a han khapa
chutianga valupa a han in rol ta ka chuan an bo ro rit tak chu nem chovin tlangwal ho chu nularim turin an chuak ta thliai hloma chuti lai chuan khrat chunga po zolbu ka chuan aron lut ve chi a tlangwal nularim tur tena zolbu kan chuah san kim deuh duak nu chuan lian vunga le khrat chunga chu a hnu fuala an tang dun roya chutia an buan chan falbi ka chuan wal upa pakhat sang china lama tang em mai le lian vunga lo tai ru vengar ngar reng tu chuan vunga khala nulari matek chua zairel tamanga kan hriat lo cheu chu le ti in ama ngaina lo tu tlangwal dang telaka biru dewa angai na chu wan pui lampo lek chuan a han thoi zawa lian vunga chuan chu wal upa zo na chuan a phena hlia anei ani ti chu a ophoi dana tang chuan a hai hau lova chu wang chuan duap tak anga angai ruk na chu a ngak tu leng ma van ta chuan cholo leng kara na hlui han chan kuk mai zong za te lam a za thlaka lom le thian te ho khan an tum tur lengi run te po han kai kim ve phot selamule chumi hnulama du le khatang lam ang mai in thom that lo deu na ina kan fan lut ve tak ro yang chu ti in a han changa chutia lian vunga chana chuan in ngai tlom na phena lul na zemak tak mai apa in an Pasalṭha te le an tlangwal te laka chuan tloma tum lo hle ani ti wal upa chuan a hre thiam thuaya a chung rila huai sen na zenget tak om chu mu thiam sakin chon chai kwal vak chi ni in a hre talawa chumi ani wang chuan okhai ani don takemo ni e khwal chan riak la chan lai kara hi chuan na lui changa han ngam pat veu po hian mi tenga ya hian moi khai lo lam hi apai ma du riau om take chu nang zong tlangwal fing le thilom khai hretak zong ini phot mai e ti in athukal pui tumruk chu ale thlia le tadaya nakin dewa chuan zolbuk riak to lo pa ho zolbuk lama ti ti phungleng vor tu te chuan zolbuk chu anron kai khap rana chuti anga pa hovin zolbuk anron moi ta khupa chuan lian vunga le khrat chunga po chuan omreng ta nge po ti to bik lovin nularim tur chuan bo bel chu an bo liam chuak dun ve tazal zala patrenga ero ala tuai tir deuh boka pa ho ti ko tlanga loda chu thlangin zolbuk ngakin aum thunga pona zolbuk kota an chuan chuan thlamang lam tangda tran viau to chu in thlahun mel deuh hian kolaron chuak tur chuan azung aron cho engdul nukmaya chu khiran ran chung chuan akhaya khila kan chhor thlapui chuan chhora tlak mangdon tlat lo mai ka ti aza zum cho in kol hnuailama a mela thukru le du to ani ro khi nula mel tha du lo chonang tlatin a maya thup run to ania vanwara kongpo kan zo fu thei don lo a han ti a lian vunga chuan ilung len thulam i phu chuak do de motia ani lo zong ai han tlak do chu in me zoma tho mai ti in alo tui ni zata anui hek boka lian vunga chuan chunga zan in chu sang khuma khuwa inularim voi khatna tur ani boka khoilama nge len pui cheilamin du mel hriat le mel du deuh te chu itong ve em to anga rim hual te po ilo nei ru khiau to ang chu a han ti zom le zata khrat chunga chuan e khai chutin nula mel tha le du om lam melin kamit hi ala leng kwal man mang tlat lo leng ila iti na huna min han mau mit put hruai top mai ta che azui lama chuan kalo ti thave thungange ti in a changa chuta lian vunga chuan ani chuan usang china pui ni an soi ro thangi te ina kan leng mai don em ni ang sang chinan a thik vel lai che a mel han ti dur kwal vel ka mu chak tat ati khawa
rat chunga chuan nang berin itia kalen vena tlaka ingai ani te chuan dule sang china chu utum thin rim tuk zeta puarin kanin ham tir pang panganga ani mayalom ti in sang china ming chu thamlo tak hian a fiam thu khum zawa chumia han hriat chuan lian vonga phulu tuk chu anui ki amaya ti chuan kola thazung ron in kap eng chuak chuai rui mai le RC de chia hnoya chuan van vara kong in pha var zoi zoi chu zo in ro thangi te in lama leng tur chuan anin zui dun taral rala nakin deu revak lo an kal hnuwa chuan ro thangi te in kot chu an thleng dun taroya leika an han ra chik trat hnu chuan kongka chuan an in zui lut dun ta dan dana in chunga chuan an rin lok ang nge in sang china le a thian te chuan ro thangi lakai chu an lo kil triai hloma ta nei ti hriat tak mai hian sang china chuan ro thangi lakai chu alo vil uluk hle mai boka chuta ro thangi chuan hrat chunga le lian vonga mel a han mu phata chuan e khai khoilam thi chia in nge mo keini ang ina te hial ron chem lut khia cheu chu chutianga ron chuang kai ve du meu te chuan thut mun te kha zung kai hial khopa moya hetin han rem ta cheu ti in alo chhon thuaya chuta le lim deuh maya an lo khosak ham laya an rin lo tak maya lian vunga a han puthut mai chu tumlok lo tak maya koya savom tok thut ang mai mel pu hian an mak te mel chu an meng kok lama ma se an mel dang lam thut chu thup le vatin anom dan phung pa ngai tak chuan anom le thoi lama chuti chung chuan anni pahnih po chuan mei engin a chhun phak chin ban thlang lam hnaya chuan thut mun an rem dun ve sau sawa chutia atum lo tak maya a mel maruk em mai a han mu thuta chuan sang china chuan e khai kan chong pui runa siang han loi ve ta po che vunga than that changwal chuan rim tur om po i hriat hi mo a han ti el zawa lian vunga chuan a thu soile a ti el na tong kam chu mena thlak lo mel taka hoi kwal vel pa le an thin tirima chhai kol tumran hian sanga chu karin ai takin khwal chhon i lo thiam dai mai ka ti a so zonga ngam pat lam ma chi ni la ke yang mi khwal chan la chang lek tan chuan ngam pat luat om lawa nge chutna thamla ni ka ti in a han changdam thuama chutianga lian vungan zamna le timna nei ei lawa alo chhonna oki ngaino be lo zet le tongkam chaltai zet mai po fiam thu deuh taka a han lak her sak dai mai chuan sang china thin rim to sa chu atiling tha hle maya chet han tho mai chu chak ru viau ma se chet han lak ngot chi ni hek lo le a thin rim ti ngai na hrelo chuan a vai bel chu a chal en sen huam khopa wam huamin apak eng pup ringot maya thu han chak chhuale tur vai tak chung chuan a vai bel don chu a chil ribap bap maya chuti anga sang china a han trom dewa chuan sang china chal tlai dana lungni lo rutak le lian vungan ol sam deuh maya a han dat kol o thiam dana tran ru em hian midang an ronin rol man ma hian ro thangi chuan u sanga chu kan khwal Pasalṭha vunga laka chuan i fiam thu a hang der mai lo ti in alo fiam zawa sang china chu zalo zet mai hian a khelui tut ringot maya